Awle, tun tumah chuan MUP tlangau ina September 2025 a an chanchin bua mi Damrei Thasiama Pu Lalvunga MUP Tuithiang Branch ina a rawn chhuah hi kan chhiar dawn a ni. Pu Thasiama hi lal a ni nge mipa ngai tih hriat a ni lo. Sulhnu a neih, Thasiama hmun leh Thasiama sino neihna tlang tih hming a put avangin lal pawh a ni mai thei. Thasiama hmun, Vaphai khua atanga chhak lam kilometre khat leh a chanve vela hla a awm a, Saikhumphai leilet kawngpui atanga kilometre khat ding lamah a peng a, Pa thusawi a lo fing hnih vela hla a awm. Tun thlengin in hmun hma leh tual lung rem pawh hmuh theihin a la awm. Kawngpui khawchhak lam pan thui vak lo a a awm a, an kawt chhuah a ni maithei. Ṭiau kawng atanga Thasiama hmun thlen hma deuhah lungpui nupa lian deuh a awm a, Pu Thasiama te nupa lung an ti. Thasiama hmun i han thleng anga lungpui i hmuh sap hmasak ber chu Pu Thasiama Hnaleng khawina lungpui a ni. Lungpui chung zawlah chuan khuar fit ruk leh fit hnih bial ban pil i hmu ang a, chu khuar tuitlingah chuan sangha a khawi a khawi thin avangin he lungpui hi Pu Thasiama hnaleng khawina chu a ni. Thil mak ang reng tak chu chu lungpui tuitlinga sangha a khawi reng hi a ni. Tui hnar hmuh tur awm si lo, lal a nih anga chhiahhlawh ten nitin tui an dah thin a ni ang. Kum sangkhat zakua 78 khan enkawlna leh hungna turin Art and Culture Department lama thawk Officer Pu Rosangluaia ma chuan cheng singkhat min pe nghe nghe. He hmunah hian hluma siam vaibel pawh Pu B Lalnghinglovan'n a chhar a, Aizawl Museum-ah a dah a ni awm e. Pu Thasiam hian sial a nei a, se danglam tak a mei bawr var vo mai a ni a, a dar lehlam lehlamin lian tak mai hian a var rang chhuak ruah mai a ni awm e, a hmai pawh a var vo mai. Chu a sipui leh a se dang chu nitin tla chhuakin tlai tin inah an lo hawng thin a, tumkhat chu a sipui rangi tia a koh thin chu A rawn hawng ta tlat lo mai. A tukah chuan nilengin a zawng a, chutiang chuan kar tluanin a zawng thin a, beidawng bawkin a hawng leh thin. Nikhat chu tan tlang bula a lo vah chuan a han feh ta a, a thlai leh badawl zik te lo laiin an lo sawi sa a, ni hnih ni thum chutianga a thlai lo sawi sa leh Lo la bo ta thin chu chan chhuah a tum ta a, chu mai a ni lo. Thlama a chawfun leh a chawhmeh fun te pawh a hnathawh hlanin a bo thin. Nikhat chu a chang ta a, Tantlang atangin Lasi nula hmeltha sawisel bo pahnih chu lo chhukin buh leh bal dawlzik te chu an la leh a. Thasiama chuan hmeltha a tiin man pawh tum lovin a thlir reng mai a, thlam an rawn thlen hunah Ka man anga nupuiah ka hawn ang a ti a ni awm e. Lasi nula pahnih te chu thlam an rawn thleng ta a, an hawi an hawi hnu chuan thlam chhungah an lut a. Chawfun leh chawhmeh fun an ṭheh a, an ei lai tak chuan Thasiama chu a rawn lut thut mai a, a man ta a. Lasi nula te chuan a hma atanga an lo thlir thlir thin leh pasal atana an lo hual leh hmel duh zawng tak a nih avang chuan tal chhuah pawh an tum ta bik lo ni awm tak a ni. Tha inte tawn an nih avangin an inkawmin an titi ho ta a. Feh haw hawn hun a ni a, Thasiama chuan nupuiah hawn a tum ta a. Anni pahnih chuan hringmite hnena hawn chu rem lo an tih tlat avangin Tantlang lama hawn an tum ta zawk a. Thasiama chuan a pawm bet tlat a pawm bet tlat mai a, an pahnih pawh chuan an tal chhuak thei si lo, an mang ang chu Pu Thasiam mal kan sawm ang che, tan tlanga ramsa pawh i duh duh kan kah tir ang che, tin thaw miah lova i sawi ang ang kan pe ang che, i thawk hnua i sawi chu pawm a ni lovang an ti a. Pu Thasiama pawh chu a lungawi ve ta a, Lasi nula te chuan Pu Thasiam sawi rawh le an ti a. Thasiama chuan thaw la miah lo chuan a duh zawng chu an sawi ta a, Damrei, Hausak, Pasaltha, Sakah, Be, Hmarcha, Um, Bawkbawn, Vawk leh Ar, Sial, Buh leh Bal an tih zawh chuan a thaw ta a, E, ka theihnghilh fa. An ti chu Lasi nula te chuan Beraka khua a tlai zo ta, Biak Bairawka khua a tlai zo ta an ti a, an kalsan ta a ni. Nikhat chu a duh anga thil awm lo leh a sepui hmai rang hmu thei lo. Zan mu chhing thei bawk lo chu luhkapui saphaw phahin a mu a, luhkapuiah saphaw phahin a mu a, a lo muhil ta. A chhun tawn mangah chuan Lasi nula te chuan Esepui hmai rang chu i thlam thlang toh lawtah no a nei, i harh ve leh han thlir la i hmu mai ang an ti a. A harh chuan a thlam thlang toh lawtah chuan a sepui mei var vei vut vut leh a naute chu an hmu ta a. Thasiama chuan a khawnbawl te nen a han hruai ta a ni an ti. A se no a se no neihna tlang chu Thasiama se no neihna tlang hming a lo pu ta a ni. He tlang hi. Se han kal theihna awm pawhin a lang lo, inhnialna a ti tam khawp mai. Mahse thil ni thei lova kan ngaih hi lasi chawi a nih miau avangin lasi ten tlang chhipah an chawi dah a nih avangin lungsi taka pawm mai hi a hahdam thlak mai awm e. Thasiam hi pahrisel nat pawh nei ngai lo. Malsawmna tinreng dawngtu pasal tha leh buh leh bal a into delh Mizoin pa nuam sa kan tih ang hi a ni. Thasiama hi mi danglam tak a ni a, a ha te hi a thlawn hnu pawhin a thar dang a lo to leh zel a, a ha thlawn a dawh a dah khawm pawh check te khat a ni awm e, tunlaia buh tuh em te lam tiat vel a ni. Aizawl Museum ah hmuh theihin a awm. Thasiama chu a lo upa tial tial a, malsawmna chi hrang hrang nei mah se fa a dil hman tak loh avangin hreawm a ti em em mai a, dam man pawh awmin a hre ta lo va. Malsawm saktu Lasi te pawh chu mawhchhiatin a cham ta hetiang in keimah Thasiam nun ninga zawl loh loh ka zawl khua vang chhukham phei ka kuk Khua vang serh kham phai ka pawl a han tih na a ni awm e. Thasiama'n lasi an mawhchhiat thu chu lasi te chuan an lo hria a, Thasiama nunna chu an laksak ta a ni. Ama khaw hmunah an phum ta a, tun thlengin Thasiam Thasiama hmun hming a lo put phah ta a ni. Thasiama seno neih tlang hi. Pi Chemkawki Chawngtui khua chuan chawlhni tlaiah a chhip zawlah kan inkawi bah thin a ti. A tlang zawl hi a zau ang reng a, a panga kawng te tak te pawh hi sial chuan a zawh ngam mai thei tih a sawi a ni. Nutling kan nih hian a lo danglam ta em a ni a ti a ni awm e. Pi Bawi Chhingpui Dio a nih khan Thasiama Seno neihna a chuang ngam ta lo kha a ni a. Art and Culture Director a nih khan vawn ban railing siamin cement hmangin step te a rawn siam ta a, tu pawh an lawn ngam ta. Step leh bawn van siam hma khan Pi Lalhmingi Wife of Pu Zodai Zodailova pawh a thiante nen an lawn tur pawh a lawnna tlang bul thut bawk te tak te atanga an thlir chho chu a rui a, a luak bar bar mai a, kan khawngin kan nuih a za ang reng bawk si tlang rui ka hriat vawi khatna a ni. Tunah tak hian that siama seno neihna tlang hi a danglam nasa tawh hle. A chhip zawl pawh cement ban phun kualin railing dah vek a ni ta, mi tam tak tan himna Kulhpui tlak dal chet sual vengtu atana tih a ni. Lawn chak awm a ni lo thei ang em? Tlanglawn pawh kan ang kan ang lo zo vek tih theih a ni. Chawngtui khawtlangin a step te han siam lian a, vawn van tha tak an han siam belh leh chhah leh nghal mai mai chu a original a ang lo ta tulh tulh mai. Farkawn kawng atanga tha siama seno neihna tlang panna kawng peng takah cement in tui khur siam ila, tui dah li piau mai ila, hei hi fiara tui khur a nih hi ti ila chutiang vel chu a ni e tih palh a awl mang e. Kan ti hluai takna a mi tam tak tlang tlanglawn theihna atana siam a lawn te tana a lawn te tana chung zawla thla han lak a tan kham rang leh ramngaw background hmanga thla la tute kum khawsawi tha siama seno neihna tlang an hriat rengna a lo ni tih hi i hriatpui a tha ang. Thasiama sino neihna tlang ka chuan hawi vel ila Lesila nute tual chaina, tan tlang kham rang murvate lenna, lurh bawm, far khawpui cham duai, khuavang rikhamsa tiau lui kawi nguai, nunning thasiam famna, lungmin len ngaleng khawina suang lungpui tiin hlain an rawn tlip a ni. Ni e, tha siam a sin a unaina hmun hi art and culture lampang hian an siam tha viau na chung hian a hlutna te hi ni e, hmanlai kan Mizo pi leh pu te sul hlui tak tak te an an chei tha an chei bawl hi a lawmawm viau rual hian a hlutna te hi a bo mah mah em te kan ti em ngaithla tu te. Comment lamah emaw in lo sawi dawn a nia, min lo like sak a, min lo subscribe vek turin kan sawm a che u, kan hlawm e.